ole zan muthun hi mitin ti hian chol hadam na huna ngain nile nga ha taka na kan tho nuwa chol hadam na huna kan ngai tlang puya nile nga hun ha thlak taka mangte tan po hadam theina hun ber ani ome chuti erwal chuan kan mutha chol nuwa kan be seiber ero dam taka thole ani thowa ma se he hun ha chol atana kan man nuwa hian tho theilovin thilrap thlak tak emo kan har chwale theilo tur hial kan chunga thlengta se engtin nge ni ta ang hetia tuita kamu thole be se tak tho chhuak ta lo hi Dublin Ohio a July ni som pariat kumsang ni som pariat khan mi pakhat chunga athleng thlat mai zan hadam taka cholna hun tur chu mangchara thlak taka changin hepa tan hi chuan zana mutura amai mi chhina chu atopna ani ta der mai ator tu tan arap thlak lea achui tu ti tana rilroti hana tor thil ron in tukin asia piang te ti thlabar tu chanchin ji bai om ani chunjom ta ani Holly Osborne hi kumsamli pasari upani in Ohio a oma kumsang khazakwa sumsari paruk April a piangin ahun tamjok Ohio a hian amang bera mase achang chuan New Mexico lama tipo omve thin Mary Rutan Hospital a nurse na thokin hedam do in hi Ohio a Bellefontaine a oman nge nurse ni chu anopan lai changa athil chak ber ni in midang te chan pui tu ni a achung te tan po a an har sanate ti kyang thei tu ni adu theile a chu nurse na tho chuan a hlen thei ber donin a in thin tin pasal nei to in a pasal nen hian fa pakhat an neya ma se reipo anin nei main anin chenle maya hetianga boina to la hian apa ero Quincy area lama omin ani hnen a hian achan puina po ala dil don nge kumsom ngami Dr. Christopher Osborne hi March ni som pasari kumsang khazakwa somrok pariata piangin apian na mun hi Victorville California ani a kumsang khazakwa somriat paroka Parkway High School Rockford Ohio atanga high school zavin hemi no hian kumsang khazakwa somkwa pakhat khan Ohio Northern University atangin bachelor degree pharmacy a moli a kumsang khazakwa somkwa paroka rolam le thalam doctor Ohio University Heritage College tanga zerchwakin hemi no hian kumsamni pakhat chungzet Springfield ta te tenil sale Dublin ate doctor na thokwalta a doctor ani atangin Chris a hian a hna hi atui hlea adam laute angai to thin athu soi pakhata po dam laute a masabera da hi a tha ka ti a anjil role an taksana te ti dam saka theitop chwa anmani enkol hi ka kaldan ani ti in asoi chwa khiala an chena khwa po miwan tlang aya chunglam takni in mi te zale ngai san hlo takania Mary Rutan Hospital a emergency doctor ni in anna thona a po mithiam bik ani nge damdo ina a thomai ba ka hian mundanga damdoi lam ka inhoya a thoknol buka anna a athiam im wangle a in pek na awang hian mi te fakle za hlo hle bok heti la hian anna lam ni lawa nuam ti zong anga ve hle maya asiam te golf khelte two wheeler khalte le Ohio State minga basketball khela chuak Ohio State Buckeyes te anin khel chuma lo toy omvel te chu anom ti birte anni a tin anchung ko tan po a pathatak ni in anopui thentak ni na anfa ti pathum te nen phei chuan anin komhlim theile a achunga kan soitak te ba ka hian Chris a hian thilnom ti deu pakhat nei le in pafel le ti thiam ani awangin nula chelo boy puile me chia hanbiak velte chu a zeina lamjok takani a ma se he hian achang chuan boina a thlen pha hial jok ani ti chuan Holy le Chris ati hi Mary Rutan Hospital a an tho dun laya in hmelshat ni in reilu tokpo anin zui ma in anin huala kumsang ni som paru khan in nei tamain an pahni atan ero nopui pasal an voi ni nei na ve ve ti na ni chu in nuam tak mai bedroom pali omna bol in ringot po pali omna in azaw zong square feet sanga vel zeta zaw Columbus Ohio a om an lo ta ama ero chu hlim le in nge takin an omzil don emo an ti lain
Reilo te hnua boina an tok ngal dir mai. Ani ne na thla liam ve deuh che atia. Chris a chuan ngai zong dang anei thu anu pui hne na chuan apong tatlat maya. Hei hian anin kar chu ati chang lo ve dewa. Ma se an pahnih chuan thei to pa ani ne na von nun chu tumle in. Holy hian Chris alier dan chu shireng ma se ado sham shama. Ma se Chris chu alier miawa wangin ani ne chung kumhni leka po voi tam tak anin ti boy fowa. Hetia apasalin me chedang laka boina anei fo awang hian. Holy po hian atwar hle maya. Apasal ne na in chen hlau na tile. Malngoi ngoya in shia na te chuan aril ru alwa khatne ve maya. Hei wang hian aril ru nuam lo chok nan zuwa in phale ringot chin ani. Kumsang ni somparia thalai ron in her chwakin. Chris atinu pa in karpo. La thathei tak tak lovin an mase sa po in hnialna ala tam hle a. Tum khat phei chu in hnial in chente po an soi ri hiala. Ma se anin hniam le zelti an mase satang chuan alang thei thung. Heta anin biak na pakhata hian. Holy chuan Chris chu engtika ma a then ngai lo tur tho asila. Engtika ma ti thumal chu horop lianin azia kher nge nge. Hei hi Chris chuan changin an boy changa Holy mela huan na chu mu she ati thin thu asoya. Holy po chuan ngai dam dil zui vele mayen. Zu a in na sadeu awanga a boy thu te asoi ba ka. Athiam lo ani lo zia te asila. Chris chuan chang in abula khosak adule du lo thu te azota. Chuta Holy chuan du e ma se ibula ka idu lawa mi ti in azot vele boka. Chris chuan adu thu te ashil hnuwa. Azu in na sachin chu bansan ri turin ashil le boka. He anin biak na atang ringot po hian Chris atinu pa in kar hi a thalovin. Boina atamzia alan chian hle baka. Annu pa in kar boina hi olsam taka chinfel thei chi ani lauti po achang bia ome. Hei wang tak hian hetia nga an boina hian thilrap thlak tak aron sing chhuak reng ni in an soi. Julai ni som pathom kumsang ni som pariat ni in. Chris chu a thian tinin an kho a restaurant pakhata. Zanjia in a ho ma in an eya. Holy chuan a pasal chu ringhlel riru deuh chunga a phone an chek sak chuan. Zanjia an ena hmuna waitress pakhat ne na an in text na a hmu chhuak le a. A hlau thon ruk angein aron ki boile ti achang tatlat mai. A pasalom dan chuan a thin urna chu atong bota anyang. Atok ta e ti in ama le ama in seru ta le a. Ni thum aliam hnuwa Holy chuan anin lo chu chho san ta nge in. Anin lo atangin a hlo bok nen anu le pati in lo chu a fin ve tari a. Te chuan Holy in an in a chho san tuk. Julai ni som pasari tlaya Chris chu a fate puitling to pani nen Zanjia kel hovin. Heta hian a fate hian an pa chu aril ru anom na uziale a shel haiziate an chethia maya. Hemizan vek hian Holy chu Chris abetura ron kal hlolin. Anin biak fel hnuwa an pahnih chuan an chuak rol le a. Hetia an ba chho hian an buluka parka kalin eng emo an soidon hnuwa. Rei tak po omlovin in lam an paneta a. An hole hnu chuan Chris afati po kha an no to lo nge nge. Holy chu arui ema wanga Chris ina ria ve tumin. Ama in aming renga. Chris ero chu amuwat thung. Chumizan dar som pakhat le achan mi in karvela. Chris afanu pakhat chuan Instagrama anu shon Holy thil post maktak mai mu in. Chuta chuan naktu ka lo thita ila ka engber hinge ishar rengang ti alo posa. Hei wang hian Chris afanu chu ariru anuam thelo. Apa hne na Holy Instagram post chu avathon ve a. Ma se Chris chuan a chang thelo. Hei hian afanu rilu chu ati ha zol le a. He thil hian enge omzia anei ta kang. Te chuan atu khwa lo warin Julai ni som paria jinga Chris thenom te chuan Chris ina changa thom na tak tak an hriat thu an soya. Chumi hnuwa thil thleng chu chiat na le rilu chok boy tu ani ta ber mai. Holy soidan chuan Julai ni som pasari tlaya zuwa ina a in hnim deuh awanga chathlazoin a hnuwa thil thleng engma hriat lo thu le zinga a han har chuan a pasal chu an khuma thia alo reng thu te asoya. Chris chu ka hlum ani awangin ariru boilu tuk chuan omdan tor po ashiat mai lo thote tin police po khol atum hala ma se a phone han zong chu a hmo mai lo awangin Alexa
trong manga kan thil ti du te ti tir na mangin apa et ko la cho a khol tho soi boka heti la hian Holi hian Alexa mang hian police te hi khol mai takte cho zona ani le a ma se arui ema wanga a khol ngam lo tho a soi le thung hemi hnu hian apa chu khol zokin apa hnen a chuan thil dan te asoya te chuan apa chuan police te jingdar sari le achan ve a khol ta alo ni Dublin police lam chuan 911 na khol lo thleng chu orang takin an bo zui ngal wata anin lo thleng zuin Holi chuan alo chona police lam chuan Holi chu zurim anam po in an shelo ma se alanda na ero a chaw melin abor chhor viau maya chu wangin police officer te chuan alanda na tanga enin han interview ngal chi ni in an shelo hiala darkar khatvel aliam nuwa kombe thei chawin heti chung po hian alapa ngai lo hle ni in an soi officer pakhat chuan amit le alanda na tang chuan thilra thlak tak ti angmai hi ania atong tila chu achiang lo em boka shiat po a shiat that thelo awangin voi ni voi thum lai mi ming ti phei chu ka job non ani ati chutia an thei anga Holi an kom hnu chuan police lam chuan an in chu enfel tanin police te chuan Chris Rawang chu an bedroom a ama khoma nge an vamuta a alua mun thuma lai ka an hnu ma lo omin a hmuna athik ngal ani ti Washington Township a damdoi lam thiam chuan an nim nget ngal boka tin Chris Rawang omna roma pistol pahni lo omin hetia silai an hmu hnu hian investigator lam chuan interview te an nei le ngala te chuan tlaidar thum le achan ve Dublin police lam chuan media lam hriat turin Christopher athi na chan chu tol tha wanga ni ti in an pawng zarta a he thil thleng hi anamai lo ema wangin homicide division le Ohio Bureau of Investigation te chu he tol thana chui tura cha chwa wat ni in anril hel berpo Holly Osborne ani ngala ma se man ngal ero ani lo achan po police lam chuan finfian a thale thiam lo achan theina an nei phot angaya chumi hun chui chung chuan hun adu vele tlata Holly chu detective te chuan zona eng emo an zo nol baka case an chuin atana poimo torte an zo fel hnu in an chwa zalen le ngal tamai ani Christopher Osborne Rawang Dublina a chen a an hmu atanga thlakwa aliam hnuwa Franklin County chonga prosecutor te chuan Holly Osborne chu thilrap thlak tak a khoya wanga case chini ortir ngal ni in Holly chuan a pasal chu hnai tok taka a kap ni in an ringa hei hi Chrisa arin om tok lawa a hriat wanga atia an ngai bok hengba ka hian an man mai lo chan po soin forensic lama thilcheng taka test tur an nga wang ni in an soibok Holly chu April ni som pasari kumsang ni som pakwa ni lai ni a chung thu rel anita a an thil record dana chuan kumsang ni som pariat July ni som pariat jingdar sari le ni som ni panga vela Dublin police lam te chuan Logan County a Sheriff Office atanga khol dongin Dublin ron khol to hian mi pakhat et call chu line danga awm thu aron soya ani hian amak pa Christopher Osborne chu Dublin a thia an hmu thu ron soin anom na address vel police te apek nuwa police te chuan chu in chu an vapan wata anupui Holly Osborne in lo chonin zu emo drugs emo roini om takin an shea a ti chuan in chu dap chhun zom ngalin Christopher Osborne chu khuma alua ka na hliam nian thi in an vamuta a abeng hnung lam dewa ka na hnu ma omin khumbula pistol pahni chuata lolet an hmuboka anhuwa an chhuile zelna a heng silai te hi Holly le apasal Christa an hinge nge Christopher Rawang an han en chan chuan silai ka na hnu ma pahni hmubel ni in pakhat chu a hmai ding lama le adang chu a hnara ani ve thung anin chunga tang hian engma ruk chwa a om lo ba ka luruk na om po engma om lova te chuan interview te an nei hnuwa Holly le Chris te hian an nu pa in kara in ngei lo na an nei nol ti hria chwa ni in hei wang hian omdun lo emo in chen pa nga ya in chen an tum mek lai ani a tin zulama aboi le ba ka hian a medical case atangin share ring na thalo le rilro lampo a hrisel vak lo tak ani ti alang bok
text message le social media lam atang po in a depress thole he thil thlen ma zan po hian man in tha atum thote a hria thei boka ama iro chu police lam a chan dan chuan Chris thi ma zana zo in thole damdoi doctor in a chote ai thua soya ma se investigation ti chun somna chuan holy DNA le a fingerprint te laksak vet ni in hei hian silaya a me na bora fingerprint chu amil che athu an soi tatlat maya he silai hi holy DNA ne na in mil chat hi khumbula an hmu kha ni nge in he silai a hian silai muka bang pathum oma hei hian Chrisalua silai mu pathum om kha ati chang ta hle a chutiang ani tak noi awang chuan police lam chuan house arrest emo mi thi chung te ne na in biak po mi alo ni se an du'a chomai ba ka a chung thu an rel chung chu zu le damdoi doctorin a choni lo chu tilo torin an shet tir bok ani te chuan ko ta ain lan hnu thlani hnuwa holy chu house arrest da ani a chomai ba ka dollar noi nga choi turati ni in an ko tle na po hetiang hian thu chu an siam he kesi in it signal engine tok lo na in a thlen ni in alanga Holy Osborne chuan apostle Christopher Osborne chu aring zo thlot lawa hei wang hian anin topa apostle chu athata a an pani hian anin hmangai em na in anin kara boina nasatak chhuakin anin kara engine ton lo na hi chui chun zom ani tur thu an tarlang trial chung hian Holy chu apostle ring tok lo le apostle le lutuk awanga boile zuwanga boini in an tarlanga chu ba ka apostle omdan anina wanga aril ruti nomna tora zu in angin antar lang boka ama iro chu senior assistant prosecuting attorney Daniel Leonard ta chuan Holy the case chu ti hian atar lang Holy hian apostle mu hi lai hnai te a pistolin alu a voithum akap nge nia arin thua soi forensic lampo in Holy DNA chu pistol kana a tak an hmu thote antar langa tin akuta silai humna hnu ni om tak po thiamna sangze la changa finfia le zel ni in hei hian Holy chuan apasal chu akap nge ni ti atar lang ni in an ngai ta a heta chang hian he khe sa hian finfia na sang sang an hmu achang po hian Holy ti lamdan chuan ti ngai na awan tur zia chu kan che thiam mai ome ma se Holy lawyer chuan a theiang tokin Holy in thiam lo na ani lo zia asoina sa hle maya atira changa ama anril hel ngot na tipo chu thil om lo le dan lo tak ani tho ko ta soin July ni som paria jinga police lamin Holy in silai akap nia an soite po an pom thelo thote ba ka heti la hian Holy chu arui de owangin police lampo cheng takin ador thelo ni in asoina sa hle a ma se kot lam chuan pom saklavin forensic lamin an fin fia vek ani tho an shiat non tir ta zok ani Holy lamte chuan forensic in Holy kutvela silai ka na hnu lang nia an soite chu ring helin kot hne na chuan tilang turin an phut le a hei ba ka hian Dr. Christopher Osborne chu tha nge ama a in ka phlom ti chena po chu an phut boka ma se forensic scientist lam chuan silai ka an ring rengin akap tu emo abul hnaya omte hian silai atanga chuak them an kai thin thote soin hetiang ang hi Holy kutvela an hmu thu an soitlat maya amai ro chu Holy lawyer te chuan silai po chu puak po ni reng se Holy ka kher ani theilo zia alang ni in an soya chu ba ka aka po ni lo ma se chutiang ang ka na chu ataksa a omve thei tho thu te an soile a heta hian asilai zerin aka kher lo po a athem pervel chuan an taksa lo fu ve thei tho forensic scientist te po chuan an soi thowa te chuan heng thil sang sang awang hian Holy hi thiam no chang ani ngal theilo ti aloyar te chuan an soile tlat mai hemi hnu hian forensic pathologist zone zot vele in an result vel atangin Dr. Christopher chu engtia thinge ni ang ti in angai dan an zota ani chuan Dr. Christopher chu aluwa le ngonga ka ani awanga athi thu te soin hei hian twal tha ani nge zia atar lang ni in a soi engwanga chutianga twal tha nge ani kherti le engwangin nge manin kap ani lo na chan an zot le a ani chuan apakhat na chuan ka na hi mun thuma ni in
mani in tilhum chunin se voi khat ani arin oma a pahnina achuan ka ani na hi avun de pa ni lovin tlema hladeu hlek ni in alanga tin a pathumna achuan a hliam te hi abik takin pahni hi chu thipui ngal tham ve ve ani a hei hi taksa a mon poimo lai ve ve ani wangba ka heng ka na pathum te hi mania han in hliam theina chi ani lo thu asoi chiang hle bok forensic pathology zona an zo nu hian detective Johnson Murphy chu zona zo le ani a forensic lam evidence chu engtiang te kalak ma tur nge ti an han zota ani chuan evidence te chu a chiat ma ema wanga arang theiang bera laka tes ngal tur ani thote asoya tin hengba ka hian thildang tam tak holi thiam chan theina tur kong an zong na sa hle a te chuan chung zong zong an ti zo nu chuan holi lam te chuan an him the don nia in ngain an thiam chana tur ang zong zong chu jury te hna chuan an thelu to mia awangin kar khat nuwa jury te chuan holi chung thu an rel na chu an ti chuak don ta ani a topa chung thu an rel na chu ti chhuani in holi lam ten an thei top an chwa chung po in jury lam chuan thiam lo an chantir tangi nge a apasal Dr. Christopher Osborne thatua puangin jury lam chuan silai holi in akol ve nge wangin a lawyer lam ten hanjan puiwia ma se thiam an chantir theitalo October ni somni kumsang ni somni pahni chu jury lamin an ngai dan an puan chhuani ani a holi chu apasal Dr. Christopher Osborne Dublina a ina thatua thiam no chantir ni in Franklin County Judge chuan kumsom paria chung tang turin a chung thu aril sakta a ama iro chu holi layer chuan holi in khinlet adu thole a khinlaya jela tanga cho adu tho judge te hna chuan a soile a ma se hei hi judge chuan pum lavin tan ina tang chunga a khe chu a khinlet thei thu in a chang thung ani holi le Christopher ati chungchang atang hian taksa mai ni lo ril rolama boina tokte boipui an tolzia alang chang hle ome holi hian a thinrim na le ai sik na hi alantir lo nan thildang lo om hlo se chu hetiang van doin hi Chris a hian atung lo tur chu wangin kan theiang angin har sanato kan mishing pui te hi kan boipui atul tak zet ti achiang hle ome